ole tuna chuan face up man dan toy te in kan ron te langang ei Play Store ilu tanga face up te kha itai panga chunga khan chuan he ke chu download sa kan e ka download sa hi ka mang mai dona chuan i download zo install zo i open anga chuan i open zo he ta gallery Facebook celebs devel ter anga noya khan thala ka ron lang tur bokanga te chuan i thalak chei dang lam tu kha i click ang antirna na ka thalak hi kan mang photanga net chak thatok ine yangai ne engpon isela chuan editor hi chu mang tur chuan poisa a ile yangai dona chu ai chuan fan hi mang mai anga chuan hei heta hen thlan tur milem thlan tur du thlan tur a oma te chuan khang ho zinga khani du ber kha i thlang to mai don ani hitman hi kan ti chinang o hei heta pakhata chuan ka thalak original la ron langa pakhata chuan kalu kol ta dai ani te chuan khatin ti zo khan hei heta achunga hian download na share na pia khan download na omta a kha i click le mai anga te chuan i download ta save successfully ti kha alo injek to mai don ani te chuan i share du ani chuan he other te om kha Instagram Facebook Twitter ti te om ta khang ho kha i thon du na ani lo chuan heta other ti a khan i click le mai anga te chuan hei FM WhatsApp te WhatsApp pang ai te om ta Facebook a po profile picture a set ngal the ya chuan story a man ngal the boka chuan bul hnai ber mi te an bul hnai mi te a thon thei boka chu gender le bluetooth mang te poina thon thei ta te chuan messenger a thon theia story a man theia email a thon theia face up a bok hian chei that le turin amo a man le thei a thon le thei ta te chuan hei ka application nei ho a chuan a thon thei deuh vek mai te chuan WhatsApp a hian face FM WhatsApp a forward mode WhatsApp a hen kan ti ange a man dan la hrelo te in lo om takin lel chun chung kwa hen kan ti masa berange kha le karon thone lo en ro wo te chuan hei face up ti aya khan idu izek to mai don ani face up man dan te khan te meng chuan sen kha kan thon le mai don ta ni